He thu lo ngai thatu zong te in zawai in Isu Krista mingin chibai ka buk veka chu tun tuma chuan pathian thu soimi ten an soi tam lutuk lo pathian hremna berbu pasari chungchang thupuan bua in ziak hi kan en hodona he berbu pasari chungchang hian kumsang tam tak chung chu Bible zirmi teril ru alote buai to a he hremna hi khoverin buaina le chiatna amu to zong rap thlak ber ani donani kumthar te kan lo chuang kai ta a he chiana rap thlak tak lo thleng tur hi nidang zong a in kan nei ta ani tun truma hian heng hremna berbu pasari te hi engtenge ti te tuten nge he hremna hi tuar don ti te le apoi mober engtin nge heng hremna te hi kan pum pelang ti chungchang kan zir ho dorani uluk takin lo ngai tharo le he hremna rap thlak tak lo thleng nge ngei tur chungchang hi thupuan bungsom panga kan hmuwa chung hnuwa chuan ka han ena tin vana hriat tirna biak buk pindan chung nung chu an honga ti chuan pindan chung nung atang chuan hremna pasari keng vantir ko pasari te chu puan thiang hlim var taksinin an om rang ka chakkong hrena in hrengin an lo chuaka tin thil nung palizinga pakhat chuan vantir ko pasari te hnena chuan pathian chatuana nung renga thin urna akhat rang ka chak berbu pasari apeya ti kan hmu heng pathian hremna berbu pasari te hi engtenge ni ihan en ho te ang hremna pakhatna tin ama saber chu akala aberbu chu leya alei bua ti chuan sakol chin chiana nei tele alem chi bai buk tu te chunga chuan pan chia na taka achangta a helai kan hmu thei chu he pathian hremna berbu pakhatna pan chia na tak hi pathian mi te chunga athleng velo ti kan hmu thei he pan chena tak veitu te chu sakol chin chiana nei tu te an ni ti kan hmu ni tunge sakol chu enge achin chena chu ti chungchang chu arem chang ani le video danga kan le en hodonia uluk taka izir chuan heng berbu pasari tele ai kupta mi te chunga pathian hremna te kha ain ang khat hle ti i mu thayang ai kupta mi te chunga thil thengang chi khan heng hremna pasari te hi pathian mi te didu da tu te chunga thleng tur vek anni kan pathian mangaina khat chuan misual te point an sual an sima nun na kong an than theinan hun tha asiam sak veka ma se heti huna hi chuan misual ten boral na kong an than tlat awangin za ngaina tello hremna chu an chunga pek ani to don ani hremna pahni na tui thisena achang thupuan bungsom paruk chang thoma te hian kan hmu tina pahni na chuan a berbu chu tui fin riata alei bua ti chuan mithi thisen angin thisena achangta a churi chuan tui fin riata thil nung tin reng om te chu an thi ta veka ti kan hmu he hremna berbu pahni na rap thak tak mai hian tui fin riata thil nung tin reng mai chu ati hlum veka tui zong po chu thisena achang ta veka ni tui pui kam moi tak ni thin te longchol na hmun ro pui tak te thisen in a hual vel tur le tui chunga thil nung ro pui tak te ruang alet pheng phung tur te chu han ngai to te arap thak don tak zerani hremna pathumna lui tui thisena achang tin apathumna chuan a berbu chu luya tele tui khura te alei bua ti chuan thisena achangta a he hremna hian lui tui tele tui khura tui omte chu thisena achang vek donani hetiang hremna pek ani na chan hi adot chi a hian aron soya thupon bungsom paruk changa le chang roka nang mi thiang hlim hetianga ro irela wang hian nang omek le omto ifele anni chuan mi thiang hlim tele zol nei te thisen an chua nangin in tura thisen vek ipek thung hi in tlak an ni renge ati ka hria
sakol le anung zui tu te chuan pathian mi te thisen chu nasa takin an chua tuna ero chuan an thil ti rat khak taka wanga rorel sakna chu an dong veta ani hremna palina ni in mihringte a em ut thupuan bungsom poruk chang riata ti hian kan hmu tina palina chuan a berbu chu nia a leibua ti chuan ni chu maya mihring em ut turin thil ti theina an pe a churi chuan mi te chu sataka em u in an oma chung hremna chunga thunei tu pathian hming chu an soi chhia ama choi moi turin an sim chuang lo ati he hremna rap thlak tak hian misual te chu asim tir chuang lo chuti a hnekin chung hremna chunga thunei tu pathian chu an soi chhejok ani ngun zoka bible kan chiar chuan he hremna hian tui hna te tirawin leilet phai zol zong te atiro veka tram na satak a thlen tir bok zoela chuan ti hian alo soilok zoela bung khat chang som pakole somhnia olalpa ka awache mei chuan thale ram hlobet mun chu akang faita a mei al chuan ram thing zong chu akang faita sia ani ramsa de chu nangma ngai nan thohuam huama luituite akang chata mei chuan thale ram hlobet mun chu akang faita sia ti in hremna pangana thimna le natna tina pangana chuan a berbu chu sakol lal thut pha a leibua ti chuan ram chu alo thim ta veka tinan nat awangin an lei an sia an na tele an pan te awangin van pathian chu an soi chia an thil ti te chu an sim chuang lo tuna chuan sakol hnung zui tu te chuan sakol ram chunga thim cha tak a om ti an hmu chuan pathian ma an tlom ta ti an threta a suasol rong bol tu te chuan ni in a em u awanga natna satak an tura tuin tur an nei don bok silo avarap thak don tak em hremna parukna Euphrates lui akang chat thupon bung som paruk chang som pahnia tin aparukna chuan a berbu chu tuipui Euphrates a chuan a leibua ti chuan ni chuana lam atanga la local tur ta ta na kong chu paisa alo ni theinan a tui chu akang chatta a ti in Euphrates lui hi man lai Babylon ta na annun na hnar lui pui poimo tak ani he lui hi ti kang cha ani vele Babylon chu atlom ta ani kha khochak lam lal kur le asipai te chuan Euphrates lui chu ti kang chatin Babylon khoro pui chu anti cheta vek ani kha he thil thleng hi Bible a hrit lok vek alo nia Isai bung somli panga chang khata lalpa chuan a hriak thi kura namte chu a hma a tudol tur le lalho kong hren te phel sak tur le a hma a kong khar te hon sak tur le kul kong khar te khar lawa omtir tura akut dinglam ka chela hnena chuan alo ti lok diam to ani thupon bung som panga a hian Babylon chuan ni hnunga ko ran kal sual alo entira khochak lam lal hian Isu Krista le asapai rol ro pui tak alo entirani Babylon sa khokal sual chakna hnar chu ti chiat ania Isu chu alo kal don ani thupon bung som paruk chang som pathum le som palia tin dragon ka atang le sakol ka atang le zonei der ka atang chuan tharau bol ho pathum chung u ni om tak lo chuak ka hmuwa chung churam huai tharau thil mak ti thin te anni anni chu pathian engkim ti theni ro puya in dauna a hruai khom turin khovel zong lal te hnena an kala ti in dragon hian setana a entira ti chuan sakol le zol nei der om zetu sa khodik lo tenen Babylon zirtina diklo le kal sual chu an siamta ani tun ma deuh khan ko han le sarkar chu inzomin lungrual takin ti du da na an local pui to a chutiang bok chu ni hnunga aron thleng le dona
ma se heti huna hi chuan anin zom khom na chu a chevek anga khochak lam lal Isu Krista local theinan khovel chu a in bot sai don ani heng Trinity suak te che dan tur tlem in en le lok te ang heng setan man ro pathum te hian khovel an bum theinam thil maktam takan tianga pathian thupek vong tlat tu te chu ti du da in tam tak anti hlum bokanga he hun hi khovelin alamu ngai reng lo buan rap thak ber ani don ani pathian mi te chu tha chimi vek tumazon an nianga khovel chiana satak tak lir nging te kang mai te le chiana rap thak tak tak thleng te chu pathian thupek zom tu te awanga thleng ni in an puang ma se chuti lai tak chuan khovel thil thleng to a chan chuan ro pui ber chu alo thleng thung don ani Isu Krista le asepai rol tam tak te chu wana tagin an ron langanga lir nging duranga khopui ari dur bokanga pathiana mirin omte chu chan chu ani don ani chuti huna chuan misual sakol chin chiana nei te chuan bum anni ti anin hrechuakanga sakol chunga chuan nasu takin an thin urdor ani heti hian kan hmu thupan bung som pasari chang som paruka ki som I hmu le sakol ngei chuan no chi zuar chu an huanga eng ma nei lo le saruakin an siamanga asa an enga main an hal ralang ti in Babylon in zom khom na chu a cheta ti hei hian min hriat tir ani tuna chuan hremna hnung ber kan lo thlengta hremna pasari na tin a pasari na chuan a ber bu chu boruaka a lei bua ti chuan pindan chung nung atangin lal thut pha ata akinta tin oring tak alo chuaka tin kol phete ote khopui ri te alo omta a lier na satakin alo hinga liam hring omachin chu tianga na sa rengal om ngai lo lier hing chu ti kovana sa le rap thak chu suale tha inkara in down ro pui kum saruk chuang zet lo o to chuan atopa chuan avor top a theng don ta Babylon nungchang dik tak chu alang chuak ta a misual te chuan an sual vor top chu an thleng ta ani thupuan bung som paruk chang som pakua a ti chuan khoro pui chu mun thuma alo in thena nam tin khuwa te chu alo chima tin athin urna satna wai in no chu a hne na pek turin Babylon khoro pui chu pathian ma riat rengin alo omta a ti in suala khat khovel Babylon te in zom khom na chu a cheta a ti tlom anita pathian thin urna eng ma pol dal lo chu an donga atopa chuan pathian hun ro dik taka pathian chuan ami te chu a chan chuak ta ani suala ne na hun rei tak o indo na chu atop ta a mi fel te chu chan chu ani lain mi sual te ero chu ti bor len anita thupon bu som parok chang som ni le ni khata tin thiar kar tin reng abo ta veka tlang te po om talova tin rial lian tak talent luk la ya rit theu wana tangin mihring te chuwa atla a tin mihring te chuan riala hremna awang chuan pathian an soi cheta a chu hremna chu ana em sia rial ke je somluk vela rit chu an target fu ngei tumin wana tangin an ron sur ta sung mai chuti lai chuan khovela ler ging thleng to arap thak ber chuan khovel anwai boka thiar ka lian tak tak te chu tui hnuaya an pila khopui ro pui tak tak te chu an plusop chezota thupon bung rup chang som palia tanga som pasaria tin van chu le khabu zialmi ziala abo angin abo ta a tin tlang le thiar kar tin reng chu an omna ta sonin an om ta hloma tin leyalalte miliante sepai ho tu berte mi ho sa te mi chak te boy lo tin reng te chu pu ka le tlanga nu puya chuan an bi ruwa
tin tlang tele lungpui te hena chuan min del ula lal thut pha thu mel laka min hliar u athin urna ni ra thak tak chu alo thlen tak hi ti chuan tunge ding theyangi le an tia avara thak don tak em ka unau du tak teu heng zong kan hriek tak te ai poimo zok chu he frem na hi engtin nge nang le ke hian kan pum peng theyang ti hi ani bung masalam thupon bung som palia khan vantir ko pathum manga khovel nena pathian vo khan na hnung pon chu ania chuta an vo khan na thu cha poimo em chu pathian ro rel chu alo thlen tak thu an puang chuak hi ani chu chuan atalan chian em chu tuna hian pathian ro rel chu van biak buka akal mek ti hi ani ti chon thupon bung som panga ve thung chuan chu ro rel chu an zo tak thu atar lang vele thung ti hian thupon bung som panga chang ria ta kan hmu tin pindam chung nung chu pathian ro puina le athil ti theina khu in akhatta a vantir ko pasari te hremna pasari chu are ma lo zong pindan chung nunga chuan tu ma an lut theilo ati heti huna hi chuan mi tu ma biak buk chunga lu phalsak ani to lo ti kan hmu hemi omzia hi tongkam dang chuan heti huna hi chuan mi tu ma an chung cha ngai tu sak le rel sak ani to don lo ti na ani mi zong in an du thlan na hunung ber adik zong emo adik lo zong emo in an siam felvek to anga mi zong ta na khongai na kong chu khar hlen ani to don ani pathian chuan fel takin tu tenge chandam tur nia tu tenge bolal tur ti chu arel felvek to don ani helai a hian chanchin lom om heng hremna berbu pasari leibuak ani lai hian pathian mi te chu ven him vek ani dona hremna berbu pasari leibuak ani zo vek to hnuwa heti hian asoi chhun zomani thupon bung som panga chang hnia tin dar thalang meine na inpol tuifin riat ni om tak ka hmuwa sakol te alim te aming number te hne a lo chuak te chu pathian tring tang kenga dar thalang tuifin riat kama ding ka hmu boka ti in ni e pathian mi te chuan hne na an chang don ni e sakol chin chian hnol tu te chu dar thalang tuifin riat kama chuan hne na hlado chamin an dingang khovelin hremna na sat tak ama chhon lain pathian mi te chu khovela an om ve ngei done ma se an vantir ko chak tak te chuan an veng him tlat thunga daniela thian pathum te ro toina mai pui chunga ven him tlat an niang khan pathian chu ami te zinga om tlat don ani kauna du tak te u nangma ngei kha heng me bik te zinga hi ne tel ve thesin daniela bu hian ti hian alo soi tin chumi huna chuan imi pui fa te tan thin tu hau to ro pui tak michael chu adinganga tin buaina hun nam om tira ta chumi hun thleng pol la om ngai lo chu alo omang tin chumi huna chuan imi te chu chan chuin an omang mitin lekhabu hming chuang piang te chu ti in to unau du tak te u he nun na lekhabu a hian I hming a chuaw ve to emle tuna hian isua chan chu zinga telve iduem voina hian isual te puanga isu hi I thinlung zo pom turin tangem che ani pathian femna tuar lova a chan chu te zinga kan zawa kan telve theu theinan e video kan siam toy te hi kan zawai tan pathian in malmin song sak theu ro se amen